Awle tun tumah hi chuan khawvela thil mak sak tak tak te chanchin kan ngaithla ho dawn a ni. Orchis Italica Orchis Italica hi Naked Man Orchid tih leh Italian Orchid tih te in hriat lar a ni a, nauban chi khat a ni. Mediterranean saw an awmna hmun ber chu ni a, a lar em em na pawh mipa ruaka awm ang taka pianzia a awm vang hi ni. Hmun sa lo, daihlim leh nutrient soil tam lutuk lovah a tha duh hle a, April thla hian a par vul thin a ni. Italica hi centimeter 50 sangin a thang thei thin a ni. Naked Man Orchid hi parbawr laih chi a ni a, tha lai hian a vul chuk mai thin a. March thla tawp lam atanga par tanin April thla thleng chu a vul vang lai tak hun a ni. A rawng hi a danglam ngun ve hle a, a var, a sen dang, a pawl, a dum thleng pawhin a inthlak thin. Mipa ruak a awm ang deuhin sazu ang tak pawh a nei ve bawk a ni. Roman hun lai atang tawh khan mipa pa thei lo te enkawl nan leh sex lama thil pawimawh a hman thin a ni. Vanneih thlak takin Naked Man Orchid hi ei theih a ni a, a nihna takah chuan a zungah hian nutrition a tam hle a, chhangphutah pawh siam thei ni bawk a, salep tia hriat lar a ni. Turkey ramah chuan chi thlum leh cold drink lam siam nan an vawrh lar hle a ni. Orchis Italica hi Mediterranean orchid a ni a, Spain atanga hralh chhuah a ni tlangpui thin. Orchis Italica petals leh sepals te chu chho zawngin a kawm a, chu chuan lukhum ang tak a siam ta a ni. Chinese pitar kinei kum 87 upa Liang Jiuzhen hi Sichuan, Southwest China awm a ni a, a lu ah hian ki a rawn chawr a. He a kichawr hi kum hnih liam ta atanga chawr tan kha a ni a, a la thang zel niin People's Daily Online chuan a report a. Report hrang hranga lan danin kum riat liam ta khan Liangi hian a lua ki lo chawrna zawnah hian khua vang a nei tan a, thak a tih thin em avangin a chhungten an venga herbal remedy hmangin an enkawl thin a. A ngeih deuha an hriat avangin an herbal remedy chuan an enkawl chhunzawm zel a. Kum hnih liam ta tang khan a lua khaw vang awmah chuan ki a lo chawr tan ta thut mai ni. A tirah chuan a ki hi kut zung te tiat lek, inches khat lek a sei a ni a, hospital ah hruai a ni a, mahse doctor ten ki lo chawr ngawt chhan chu an hre thei bik hauh si lo ni. A fapa Wang Zhaojunan a nu lu a suk sak a, a tuai vel lai chuan tihpalh thil thuin a nu ki chu a ti thlawn ta hmawk mai a, mahse ki dang a lo chawr leh nghal thuai a, thlaruk chhung lekin inchi nga sei Inchi hnia lianin a thang hman a ni. Liangi chuan a chang chuan a na thin hle a, a muhil tui lai te a than harh phah hial thinin a sawi. A ki hi a thang chak em em mai si a, doctor te chuan cancer thlen thei a nih an ring hial a ni. Ani chauh hi ki nei awm chhun a ni bik hauh lo mai. Kum 2010 khan Chinese mi kum 101 lai upa tawh pawhin ki a lo nei tawh a, a hming chu Zhang Ruifang a ni a, Henan, Central China awm a ni. A chal atangin ki a chawr a, a ki chu inchi hnih chuang zen zawn a sei a ni bawk a ni. Ke pathum nei, Lentini. Francesco Frank A. Lentini hi May ni 18, 1881 khan a piang a, September ni 22, 1966 khan a boral ta a ni. Lentini hi Rosalini, Sicily-ah a piang a, unau 11 a ni a, Hmeichhia pasarih leh mipa panga a ni. Lentini hian ke pathum a nei avangin a hming thang ta em em mai ni. Lentini piansual dan hi a mak hle a, ke pathum lai a nei ni. A ke pakhat hian khel ru atangin a hnungzang ruh thlur thla a zawm chho vek a, a nihna takah chuan mipa serh pahnih a nei bawk a, pakhat zawk chu extra genitalia kan ti mai thei ang chu. A ke pakhat zawk hi tlemin a tawi zawk bawk a ni. Lentini hian a vaiin ke tang 16 a nei a. Mipa serh pahnih a neih bawk niin an record a ni. Kum riat a niin an chhungin US an pem a, sideshow business ah lutin Lentini chuan Ringling Brothers Circus ek a zawm ve ta a ni. Kum 30 a niin US citizenship a nei ve ta a, circus leh sideshow hrang hrang Barnum and Bailey leh Buffalo Bill's Wild West Show ah te a tel ve bawk a ni. Lentini hi a thawhpui te pawhin an chawi sang hle a, The King tih hialin an sawi thin a ni. A nupan laiin Lentini chuan a ke pathumna chuan stage ah football a pet a, heta tang hian a surname ah The Three Leg Football Player tih a ni. Kum ruk a niin a ke pangai pahnih te an sei bik a, pakhat chu inchi 39 a ni a, pakhat leh zawk chu inchi 38 a ni thung. Mahse a ke pathumna chu inchi 36 lek a ni a, a lo puitlin hnu phei chuan a insaih hlei ta ang reng viau mai a ni. Amah aia kum thuma naupang Teresa Murray chu nupui a nei a, fa pali, Josephine, Natalie, Frank leh James an nei ta a ni. Frank Lentini chu chuap natna avangin Jacksonville, Florida-ah September ni 22, kum 1966 khan kum 85 mi niin a boral ta a ni. Narifon, Narifon hi Makalifon tih pawhin an sawi a, Buddhist mythology-a thing a rah chu nula pianzi ang a ni. Hetiang thing hi Himaphan ramhnuai a to a, Gandharva chuan thing rah chu a lo thin a ni. Buddhist mythology atanga lan dan chuan Pathian Indra chuan a nupui Vesantara leh a fate pahnih chenna atan pavilion a siam a, a nupui chu ramhnuaiah ei inzawngin a chhuak thin a. Chutia va chhuahna lamah chuan ramhnuai a awm. Puithiamte chuan an lo man ang tih a hlauthawng hle a. Chung puithiamte chuan mahni inthunun theihna chak tak nei mah se, nula'n in erawh an hneh thei bik tlat si lo ni. Chuvang chuan Pathian Indra chuan Nariphone thing 12 lai a siam ta a. Tichuan Indra nupuiin ei tur zawnga ramhnuaia chhuah piangin Nariphone thingte chuan nula pianzia rah an lo chhuah zel a. Chung nula lem rah te chu puithiam ho chuan an buaipui ta hle a. Chumi hlan chuan Indra nupui a him phah ta zel thin a ni. Theirah te chu Indra nupui ang chi a siam, pian nalh leh hmeltha an ni si a. Hermit ho chuan theirah chu an lo va, an hawn ta thin a. Tichuan an ngaizawng hle a, theirah chuan thlali chhung a zel muhil a, an thil tih theihna an hloh phah ta thin a ni. Thai folklore a lan dan chu Vasantarai leh a chhungkua an thih vek atangin thingte chu a rah ni tin thin a ni. Buddha zirtirna a bo hunah thing, a tona ramhnuai leh Vasantarai chenna chu a bo ve dawn a ni. Buddha zirtirna chu Buddhism sakhaw dintu Buddha thih atanga kum sanga a bo dawn nia hrilh lawk a ni. Chung nula pianzi ang thing rah te chu an rah atanga ni sarih hunah an ro a, an thi mang leh mai thin. Vanramah chuan mipa leh hmeichhia te chu pawn lam lan danah an tha lai em em vek dawn a, tawrhna awm loh angin na pawh awm dawn lo a ni. Taksa chhung lam chu mihring te nen an la inang thung dawn a, mahse ruh awm tawh lo thung ang. Chutiangin heng theirah nula pianzia te pawh hi thlarau thil tih theihna thuam an ni a, an zaiin an lam thei a ni. Lungrem chher chhuan thiam. Michael Graban hi khawvel lungrem chher chhuan thiam ber ti ila kan sawi sual tam awm lo ve. Hetia lungrem inchher chhuan ut mai hi han en hian thil bana char khawm a ang hle a, a nih lo vek leh ṭikhaia mi bumna te pawh a ang hle awm e. Mahse chutiang chu ni hauh lo thung. Lungrual rem lo tak tak te leh lungkawi sawi per pur te inchher chhuan chho nguka ding tur hian thiamna sang tak nei a ngai a, chungah te chuan dawh theihna, rilru sawr bingna leh meditative focus a ngai hle a ni. Mi tam takin thil theih loh hulhual angah ngai thin mah se, artist Michael Graban chuan a rem thei tlat si ni. Michael hian he thil a tih chhan ber nia sawi chu taksa tih hahdam nana thil hlimawm ve tak a ni, a ti a. Inbumna lam hawi engmah awm lova Thiamna hmanga inbuk tawk taka lungrem chher chhuan a ni zawk. Kum tlema zawng liam ta chhung khan hetia lungrem dan hi a zir a, taksa tih hahdam, hrisel, rilru sawr bing leh ngaihtuahna ril tak hman a ngai niin amah Michael hian a artist statement ah a sawi a ni. Ban pathum nei zai a ni. Liu Junji hi Chinese nausen a ni a, a kut vei lam a phir a, a ding lam erawh chu a pangngai thlap thung. Darkar hnih zen zawn zai a nih hnuin A ban vei lama ban pakhat zawk chu zai thlak a ni thei ta a ni. Orthopedic Department Head Surgeon Chen Bochang chuan a ban vei lama ban pakhat zawk, a hniam zawka ban awm chu paih a nih hnuin an zai lo zawk chu a sawi deuh niin a sawi. A la nausen em avangin a ban chuk tuah leh in enkawl dan tha chhoh zel theih tur leh theih lo tur a la sawi lawk theih loh a ni, a ti bawk. A ban vei lam phir chuan ruh chuk tuah invuahna lai joint capsules a inṭawm a ni. Joint capsule chu hinge tih a ni ṭhin. Capsule chu kan ṭhen hrang a mahse engtinge chutia capsule phel tawh kha a lo ṭhat chhoh zel ang? A hman thei engem tih erawh kan la hre mai thei bik lo ni, a ti a ni. Doctor Chen chuan mipui hnen an nausen enkawlna tur sum a dilsak hial a ni. Operation leh treatment atan hian US dollar 2470 ai tam mah sen a ni a. Mahse hospital chuan a chhungte a man an phut ta lo a ni. A nu leh pa te hi an hui province a farmer ve mai an nih vang hian an hre thei ve em em si ni. An lainat awm khawp mai. Nu leh pa tan chuan a enkawl leh zelna tur pawh a luhai thlak hle dawn zawng a ni.